F-22 Raptor fighter chuan van boru ka chuan ro re la ningota kumsang khan ko som ko pakhata thil lo thleng tur chuan he fighter ma hun tur hi thui takin a hril do ni January ni som pasari sang khan ko som ko pakhat zan lai mi ni som ni pania pel nu chuan US sipaiten Saddam Hussein sipaite an beina chuan Lockheed ko chuak stealth fighter F-17 chu amatonga tanga chumituma F-17 stealth bomber jet thatna chuan a CM2 company chu a choilar hlea chuti rual chuan fighter dang Gulf War ta to minglo cherna sa to tak mai om boka F-15 fighter advanced tactical aircraft manga thlak an tum nge mai chuan khovela a thaberani ti war takin alolan tirve mek boka chuan stealth fighter F-22 Raptor nei nge an tum naril ru chu aron ti danglam le mai ngem ti chu zona ani le ta ni chumi chungchanga chuan April sang khan ko som ko pakhat khan debate an nei nge ni April ne khat sang khan ko som ko pakhat chuan US Air Force chuan Lockheed Boeing General Dynamic team hena chuan an chakti entirnan le F-22 Raptor CM tur contract US dollar billion kuala chan velai mai chu an hlan ta ni chuti Lockheed company in contract an muta ka chuan Georgia chuan an headquarter bunin chulai mona chuan F-22 Raptor malampang body chu an siamanga tin abodilai holvel chu General Dynamic team ho chuan Fort Worth Texas a chuan siam bokanga tin amaile athlavel chu Boeing in Seattle Washington a chuan siam bok do ani thariat nu loka chuan thlona chu test tu chuan an pei tanghal der maya test pilot Tom Morgan a chuan an thlo chu puinu loka chuan thlona chu atlatam maya amai ro chu thlona chu hloma se chana chu mal somna achang tiang dawin tarkar makadoi somzet an zir chen nuale darkar sangi chuang zet mai radar testing anei nuale darkar za chuang fe mai flight test anei nuwa chuan an tum chu an hloting ka thawani ti chuan F-22 Raptor an siam chu ma saber chu April ni kwa sang kan ko som ko pasari chuan Lockheed company headquarter Marietta Georgia chuan vantlang ma chuan an phu chuak ta ni Air Force kuta an hlan nu chuan Air Force lampang chuan an mani chuan en chinna an nei vele ta boka kumsang kan ko som ko pasari vek chuan US Air Force chuan Edward Air Force Base tang chuan darkar sang ni chuangot mai an lo en chin tua he Raptor hi fighter dangang lo tak mai in a cockpit chung hi changkang tak mai a thuam ania aral thuam pai jong po hi abodi chunga om vekin abodi nuai mun nia hian hydraulic missile launcher om boka tin atlan huai panga hian air to air missile paina a om boka a vain missile pariat pai thain abodi malama hian silaya pai bokani pilot chuan chu fighter chuan combat fighting nasa takin an zira he F-22 Raptor fighter hi US Air Force lamin operation taktaka an manma kumsang ni panga chhovel khan combat training darkar sang chong fen lo nei tua March sang ni pathum khan F-15 Eagle du jok tu te chuan F-15 ni khovela fighter thaber alani MT entina tur hunrem chang an nei hlo mai F-15 pangangot mai le F-22 Raptor pakhat chu van boru ka chuan missile telawin in dolem chan an han zirta chuta chuan thil maklutuk mai thlengta F-15 fighter pangangot mai chu F-22 Raptor chuan amalte te chuan akhing thlata vek mai ni chuta jet zong F-15 fighter lo du jok tu te po chu F-22 Raptor chuan an rildu athlak tir chiang nge mai ti chuan atum khatna tan F-22 Raptor somni pasari ngot mai chu US Air Force ko ta chuan hlan ani ta ni Air Force lam chuan F-22 Raptor zathum ngot mai siam chuna tur chu an pom tang hala Lockheed company lampang chuan F-22 Raptor chu kum khat chung kum sang ni pali toplama chuan somruk vel an siam zo man in baisea tin apart sang te chu state somli paruk atang ngot chuan an chalut boka he F-22 Raptor hi US tan chuan ramro lu ani takzat ani he F-22 fighter hi khovela fighter man to bernin pakhat man hi US dollar million som ko pathum man ngot mai ania amai ro chu aman za thi a phu takzat ani he American F-22 Raptor fighter hi
ani na taka chuan US le Russia in kara kol tuar om khati hun laya US fighter nei that ber F-15 kha Russian fighter aya a that tok lo wang tila kan soi sualom lo ve voini tling hian he F-22 Raptor fighter hi za som ko pangala mai sim chu to ania a that ema wang hian US po hian khoira mama ral chok phal lovin US Air Force chawin tuna hian mangme kani indo tak tak lo chuak ta se he single seat twin engine stealth fighter F-22 Raptor hi van boruaka khian akhing phak takang mo